Trung chuan class 10 mathematics trigonometry part kan lo zir do nanga trigonometry hi class 10 textbook a hian chapter 12 13 le 14 ate awma ama sabera hian trigonometric ratios proof awma adot le khan complementary angles awma atobera khan height and distance te awma heng trigonometry te zir tur hian Paul kwa te introduction chu kan zir to na tho na chungin kan lo hriat chian le zol na turatan ama sain introduction lo petaila trigonometry chu enge ni ti hi kan hriat chian na sakangaya trigonometry chu mathematics peng pakhat ania right triangle acute angle te le a sir seizong te nena in relation na chumi achu he trigonometry hian mangchang kaya ti chuan he trigonometry hi no pangtam takin kan atang kai la kan she lo wangin kan tui lo pha thina atang kai le te lo sei ma sotaila lui le lam ral le lam panga thingkung sang tak te oma vote turing kan lon thei kher lo mai the chung te po chu vakal mi lo khan lui ral le lam atangin kha thingkung san zong ri tak te kha kan chok chuak mai thei ta insang taka han lon kher loin leya ate ol samchina kan tenga leya ground kan dinna tanga in lat zong kha te in kha in san zong te kha kan te chuak mai thei ta ni marak chu chu tiang chu ani line he trigonometry chok tur hian hriat ngai thil lom lian deuh deuh pali awma pakhatna chuan trigonometric ratios kan ti hote hi hriat angaya ten panina chuan trigonometric identities kan ti te hriat le angaya ten trigonometric ratios of some specific angle kan ti angle ten khat 0 30 45 60 le 90 te a trigo ratios tena an tukpui a value kha engtinge tia kan hriat angaya chung chu no pangin kan by heart thaplo chuan so a har thin ani chung te pal chu a by heart ol samdan tur amalte ting kan sei chawanga ten complementary angle si chapter pakhataw ma wangin hemi chok tur po hian a formula ang dewin by heart mai thei tur oma chung te po chu kan sei don ani ti chuan hriat nge ngai ho chu ti hian kan jek chuak le de kher ange pakhatna chuan trigonometric ratios of the angle. Trigonometric ratios of the angle. Kiki right triangular asir tele acute angle te. Nena ain relate na akha ania. Hey right triangle tana lim lo jek lok taila. Triangular chuan class 10 no pangsin chuan in triangular degree zale somriat awm ti kan hria degree za somriat a khan one angle hi 90 lo ni chuan 90 lo ni chuan exact ngela chuang ka ti chuan pai taila somkwa la chuang ta ni chu somkwa chu helai angle pahni te hian ani sem dona degree somkwa kha pahnia kan then le don chuan helama degree sompa lo ni se lama somriat khatiang khan 90 thing thei to lo sim sima 90 ai te ve helai angle te hian ni to dona wangin chung angle te chu acute angle anita acute angle pahni zelom don ni chu right triangle a chuan chu ta chuan helai acute angle emo helai acute angle emo hi kan hriat chuan trigon mang hian helai sir seizong emo helai sir seizong mo hemi sir seizong emo hi heng sir pathum jinga pakhat hi kan hriata acute angle khoi ma jok jok hi kan hriat bok chuan asir dang te seizong hi kan hriat thei ni chu trigonometry poi mo na chu nia ti chuan chumi hret tur chuan trigo ratios kan ti te kha ratio te chu enge ni kan ti chuan hemi asir le asir te seizong himi akhi sir pani te akhi ratio chu lo ni ta ti chuan chumi lo kan hret le ngai chu trigo chok tur hianin trigonometric identities anti how we can hret le ngaia
trigonometric identities anti te kan share le nge angaya chemical lo ki chuanin abik takin chapter masaber chapter 12 ha a chaw thei don lo ani hemi number 1 na le 2 na hi chapter 12 chapter khan thian nge angaya ten chemi lo le chuanin trigonometric ratios of some specific angle ti hi a begin height and distance sok turin shiat lengai ni chu chapter 14 khania specific angle ti akian heta hian class 10 na kan zir chin tu chu 0 degree 30 degree 45 degree 60 degree le 90 degree heng ho big ka trigo ratios tena antluk akha by ha tangaya chumi chu kan thiam lo chuan height and distance ang te kha kan chok thei don lo ani heng trigonometric ratios of some specific angle ti hi kan thiam lo chuan height and distance chapter te kha chaw ngai na lo wa chuwa chuan heng ho hi amal te ten kan soi fe lai vek don ani ten hemi lo wa pakhat kan riat le nge ngai tu ra chu trigonometric ratios of complementary angles ti oma ratios of complementary angles trigonometric ratios of complementary angles heng thil pali pakhatna trigonometric ratios of the angle te trigonometric identities te trigonometric ratios of some specific angle chu 0 degree 30 degree 45 60 le 90 le trigonometric ratios of complementary angles ti hi kan hriat chawin heng trigonometry ti kan chok theya ti chuan khing te khi a om zia te ten a bai hat ol samdan tur te amal malin kan sei fiat dia don ani tuna chuan trigonometry thiam taka chok tura thil hriat ngai kan sei pali te zinga ama saber trigonometric ratio kan ti kha kan lo sei fianga ingen ni chia eng tia bai ha tur nge eng tinge kan hriat reng theng ti kha kan sei don ani he hi abik takin hemi tuna kan sei tur hi height and distance kan chaw don han hriat belangai em le zuala tin trigonometric ratio proof hawa po khan an relate na te khoi hinge hei hian atluk pui ti te anin tluk dan te kan hriat na ta na pui mo boka chung ka chu he hela hian in trigonometry kan zirdon re chon right triangle kha kan mit kha khan om hal zel sela he tuna ka right triangle je hian hela hi right angle hi b a hian om ta angle b a awma te chon angle a le angle c chu acute angle lo ni ta right angle na b a nia te chon theta hi angle kha a base hianin ratio te khalo sei don taila tilai hianin he tuna alim ka zia kai chon he hi din chaw wangin angil nia he perpendicular ani mea perpendicular ania p tin alam to in da taila ti chon hemi a thut pha ai chu base kha ni mea base b tin lo da le ta meila ti chon triangle right triangle kan zia rein 90 degree f chia om 90 degree f chia a sir om reng hi hypotenuse ani ti hriat tur ni hypotenuse perpendicular base tianga siak tur khichanin tuna kan zianga a om hinga ya antenan right triangle kha he ti zong deu te hian lom ta se ti zong deu te hian om se chonin he hi perpendicular po ni bok lawa a base ang dewa om hi a hypotenuse ani dona het yang zong po nom sela hemi right angle opposite a om piang hi hypotenuse ani ti hi hriat tur ani kha lo se lok le ta mi mi la ing po ni sela no pangtam darina kan hanzir na sak thin le ol sam dan zong de uthakin lo ziak na saila tin ratio hi a hriat dan chi ni in kan sei anga thun tuma hian ama sa chon ratio te chu paruk anoma pakhata chuan
sin theta he la hian theta ka zeka a a hian tila hian theta ti a hian 30 degree te pom thea 45 te pom thea 0 tanga 90 khang ho kha om thea mar chu 30 45 60 hi alar bera kha chu lo de beta a ti chon helai mi am hian lo zek tai la ti chon hetlai a sei dan hi kan sei fe le lokanga hemi opposite mi hi hypotenuse h tiang a ti chuan hemi tuna hian angle a anga ka sei don chuan he theta om na hi angle a ani chuan hemi opposite om chu enge kan ti chuan bc hi ni ta ni bc hi angle hemi theta opposite om ni wang hian he hi opposite side tin soi ni thrin ni opposite side tin ya ti chuan hemi ama bul che mi hi a bul che mi side hi adjacent side te ni adjacent side te ni ta ni kit yang nga bai ha the jan a thabera mar chuno pangtam tak tan ki chen khatin problem kan nei thina wangin a bai ha dan ul sam dang pokan sei thawang seinon leang right angle 90 degree opposite mi asir side hi hypotenuse ani zela ti chuan theta hemi opposite mi hi a angle kan lak tur acute angle kan lak tur opposite mi piang kha opposite side antinan c angle c opposite side chu ab ani ti chuan tuna angle a opposite side chu bc line hi ni chuan b hemi angle a bul chi line hi adjacent side ani ta ni hemi be sen tu na chung kan sei khota sin theta chuan enget luk kan ti chuan opposite side by hypotenuse alo ni ta a tuna lem kan zia mang khian a side thing a khi kan sei don chuan opposite side chu hemi theta opposite chu bc ani bc by hypotenuse chu tilai hian ni ta a ac alo nianga ti chuan cos om lea cos theta om lea cos theta chu adjacent side by hypotenuse ani ta ni hetilai opposite side a hian adjacent side chu enge ni kan ti chuan adjacent side chu hemi theta tan chun ab ni a ab by ac alo ta ni tin khilo khi adang pakhat om le a tan theta lom lenga tan theta chuan opposite side by adjacent side opposite side by adjacent side alo nianga chu tuna lem kan en me kai chuan opposite side chu bc ania adjacent side chu ab khi alo ni ta tin hi right triangle a chon tuna lem ka je ga hen hi perpendicular base hypotenuse tiang point a sei the wangin heti zong ko hen a je thei thonga hi perpendicular p tin kan je ka hypotenuse ka h kan tia hi adjacent side chu base kan tia by h hi p by b tin kan je thei ta char khing ho let ling theu khi om le ta sin theta let ling che hi cosec ania han lo je kila cosec theta hian sin theta let ling che hi atluka wangin opposite side by hypotenuse ti hi hypotenuse by
opposite side kan tiang opposite side chu AC by AC chu he hypotenuse by opposite side chu BC chu H hypotenuse by perpendicular tinalonian then cos theta let link che hi sec ania theta tia hetilai kan je hi nakina chon 30 degree 45 degree 60 degree ka tiang khana om thea khami kha eng degree tam paloni se theta ting kan jek thri ni ti chuan hei hi sec theta chu hemi let link tur he nia cos in adjacent side by hypotenuse ni chuan hypotenuse by adjacent side lo ni don tani triangle side minga chuan AC by AB chu H by B alo nianga chuan tan let link chu cot ania cot theta tan let link chu cot theta nia ti chuan hemi let link che hian kan zia ka nga hetilai tan a hian opposite side by adjacent side ni wangin adjacent side by opposite side chu AB by BC equal to B by P alo ni tani ken en meken hu phurom mel khop maya tam tak chanin ki tiang tu ka bai hat thailong a boi thak ti mai thea ki ti kher lo po khian a cho thai tho class 10 a kan exam na le kan zir lai bo tam jok phei chu ki tiang kher kher bai hat po khi ngai lo ol sam takin a bai hat thei thawa chuan chan ti zong po hian a bai hat thea mara chu hemi yanga kan bai hat ti chuanin helam angle jok chau min lo pek bal pen hemi opposite ka hei hi ni le me opposite side by hypotenuse tiang zong kan bai hat ka chuanin helama chau angle om lovin helama pom se boi don lowa mar chu har sat na kan nei thei awangin no pang chak tok lo po kan om thei wangin a bai hat dan ol sam jok kan soi lenga triangle hi tuna mi yang che easy chuan hetiang hian adik thei vek thauta ne hetlai hi angle ron pek tur 30 degree te 45 60 ti te kha lai angle hi pek chuan lai a 90 degree nia ti lai hian angle kha khiu tangle kha ron pek chun ti hian kan jek thei ni ol sam dewin khoilai hi nge ti kha tian azia theya hemi yang chia kan bai ha ti chon opposite side by hypotenuse cos chu adjacent side by hypotenuse tiang kan bai ha ti chon heta kher hian hetai om lo ma se he lama kolom se sin theta kha opposite side by hypotenuse ni chon hemi opposite chu hei hi ni hypotenuse so right angle opposite ani ti khan adik thei me ya maru chu class 10 level a kan so tu tam jok question metric a po chuak thin zong a hi hetiang lema je thei ve kheni wangin no pangthang khatin khitiang de ga lo bai hat kan har satan e pen tuna ol sam zo ka bai hat dan tur kan sei lenga hetiang hian je mai turani ol sam te na she theya ti hian je kanga p b p b h h p b p b h h hei ale zongin h h b p b p t hela ma tang je phei lenga noi za la hian h h b p b p ti chuan hei side pani te in sem kha lo ni ta ni side pakhat kha a side pakhat se zong kan sem te zel ti na lo ni ta hi ratio chu lo ni ta ni hi ti chuan hei hi ama saber hi sin cos tan cot sec cosec hi kan bai hatang ain dot dan ki bai hat me turani azia dang ko soinon lenga p b p b h h ale join kan je pheyang h h b p b p mizo trong chuan a she dan ol sam de chuan pa bong hui bong pa ting pon han sei ula she ta ol sam em me ya ti chuan
sin cos tan cosec thì anh đột đàn hi cần bài hát thì hiện cần gì khian anh chụp với theo các cần lâu sẽ ta này thì chuan sin theta chu perpendicular by hypotenuse alo ni ta sin chuan perpendicular sei zong kha a hypotenuse sei zong a sem atluk tina ni chu ratio ani na san po kha hetiang zel kha lo ni wang ni number lo pakhat ni lawin thil sei zong ni te khami ratio zel kha ni wang khan a side ratio te a then chu a base le perpendicular te base le hypotenuse san sei zong khami kha ni chuan cos alo ni le perpendicular sei zong le base se lo ni chuan tan alo ni ta hatiang khan ol sam takin khi kan sin sia theya khi ta tanga kan siat thei ta ka chu khi ta khian khi mi kan zir rual kan siat nge ngai chu heti hian en tur ani hi tian lo jek man le taila tila hianin sin theta hi p by h ania cosec chu h by p ain let link ka chiani chu wang chuan hei le hi anin let linga anin tluka hemi let linga piang hi hei hian tluka hemi let linga piang hi hei hian tluk le chu anin tluk dana chu anin relate dana chu ni ta ni chu tiang hian kan slit henga hian kan bai hat theina logic thale taila trigonometric ratios and their relationship trigonometric ratios te kha hei kan slit to sin cos tan cosec ten lo nia khi hei p by h ani line heta h by p nia cos a chuan b by h ani line he lai han h by b lom ta chuwa chuan he mi te hi ai relate tur ten lo ni le ta tan le cos he hi tanin p by b ni line cosin b by p ni wangi ti hian he mi ten relate don ta chu ti hian by hat chen tur ani sin theta hian inge avo tluk pui kha kan ti chuan 1 by tin kan ziak menga chu miam ze chu cosec hian 2 by 3 tluk ta sela sin na tluk tu chu 3 by 2 hemi let ling che cosec na atluk let ling zel kha tluk don te na ni chu he let ling te na ni chu tiang tho chuan cos theta na tluk chu cos theta na tluk chu sec alo ni ta 1 by ti boking ka tiang sec let ling kha lo tluka tiang tho hian helam mi a hian cosec po hian sin let ling kha tluk ve thowa anin tluk dana kha a let ling zel khan pa tluk kha nia sec theta point 1 by cos theta kha atluk ta ti chuan tan khaloma hi abiek takin ti hian sin chianga ya tan theta hian 1 by cot let ling atluka chu ti rual chuan identities proof te kan ti huna tan aya hian sin theta by cos theta po tan hian atluk ti hriat tel tur ani tanin cot let ling atluka 1 by cot ania chu ti rual chuan tan equal to sin by cos tin by hat tel tur ani chu tiang bok chuan cot chuan tan let ling hi tluk le mai dona 1 by tan theta nianga tan khan sin by cos ne tan let ling chu nge nge ti chung cos by sin phani le to me a cos theta by sin theta ti hi atluk bok don ani khi abik takin identities proof ho kan cho donin hiam nge ngaya ngai tu vung ngai lovin kan sengal par turani sitini lo chuan proof ang chi ho kha chapter 12 nang kha cho kan har sat dona kan man ngal jung theina tur chuan khi kan bai hat turania khimi ni lo khi hemi ruala soile ngal ngai chu trigonometric identities na china hriat ngai kan an tia number 2 na kha lo sei non le lo sei le ngal ta ila trigonometric identities tu na kan soya
trigonometric identities hi kan sei le ngal lok anga hi identities proof ho chapter 12 na kan chaw khan hriat ngai ania ngai to vung ngai lovin kan hre tur ania chung kan hre tur ta chu class 10 level a chon pathum che awma chung ta chu pakhat na chuan sin square le cos square kan belin 1 ani ti hi hre tur ani pakhat le pakhat pel chu pahni ani kan tiang hian sin square le cos square kan belin 1 a chuak ti kan hre tur ania pong posoi liam a bai hat liam ringot ne lovin asir kan chona tur bultan tira sin square ma so ta mor le lam de a cos lo mani kon bel the nia ka bel hian 1 a chuak don ti hre tur ani chu ania ti chon chu ti rol chon hi class 10 level anga chon tiang tok ringot lo sin square le cos square lo ma a 1 da ringot ni lo khan internet equal to le lama hian heng te hi lo son te la helama sin square chau hi lo to dona sin square chau lo ma hei ka son thei chuan hei plus cos square hi helama 1 sa hi so lama ka son chuan minus cos square ani thei chum yam je chu sin square hian 1 atanga cos square pai ko lu tina ni chu tiang thau chuan cos square zo ko hian 1 atanga sin square pai hi atuk ti hi hriatel turania chu chu san pa bai hat em loin hemi ka bai hat kan bai hat chen chuan hei hi ka son chuan ti hian om don ti hi hriat tum mai taila a san pa bai hat run lo po khan thawme a pani na chuan 1 le tan square kan bel hian sec square a chuak ani 1 le tan square ka belin sec square a chuak ti hi chian le em tur ania achunga miang thau kian hei hi om na mun hi lo son taila sec square chu heta hian om sa a tan hi ka vason chuan minus nianga minus tan square heta engel la chuang ga ti chu 1 che chuang ta ni khatiang thau khanin helama hianin 1 om sa he sec hi element 1 zo khi lo son thei taila heta hian sec square om sa a tan kan son to 1 zo khi lo ba son taila sec square atanga 1 ka pain a chok tu chu tan square ani hi te hi asan pa hemi hi kan bai hat lo ni pon hemi bai hatila hemi kan bai hat na tangkian heti poina chuak thei ani hi ti she mei taila pathum na chuan pathum che ka bai hat anga ya 1 le cos square belin cosec square theta a chuak ti hi kan bai hat turani 1 plus cos square equal 1 plus cos square equal to cosec square theta ia soi liam pur ni lawin kan hriat dan tu chu 1 le cos square ka bel hian cosec square a chuak tin hriat turani chu te lo ni chuan heta hian cosec square om sa ka ding lama hian ka vei lama mi cos square hi element ko vason chuan heta plus kha equal to le lama ko vason chuan minus lo ni anga cos square theta lo ni dona engela chuang ka ti chuan 1 chi om to chumim je chu cosec square atangin cos square ka pai chuan 1 a chuak don tiang khau chuan equal to le lama cosec square om sa a chu ta tang chuan 1 hi ka pai chuan no helama la chuang tur chu cos square theta ani king how ki bai ha tur nia kan bai ha tur chu lo tik chiang taila pakhana chuan sin square le cos square bel hi pakhat ani 1 le tan square bel hi sec square ani 1 le cos square bel hi cosec square ani ti hi kan bai ha chian angai ani